Clear tu le ngai thatu te in zawai in chibai ve kule tun tuma chuan van sanga thlona tanga thil sang an lak fu soifia theilo te kan bi chiang ve lai ton ani Korean chunglama UFO April kumsang hi sompani khan South Korea Seoul khopui naya thlona chuang pakhat chuan thilmak tak mai video in alafua thlona tuk vera tanga ahan en chuan thilvar bil tak mai lataka chevel chu camera alo lang ani video chu achiang lutuk lo na in cho thil chu zirchian na an nei nuin thlona pa ngai mo helicopter jet da nen ainang lo ni in an soi ni a video hi antarlan nuwa mi tluk la ding on chuang zet viewers an oma silfiana sang an pe a mi then khat chuan thlona tuk vera chuan tuifar omin ni engin alo chun wang ani an ringa midang tero chuan plastic bag emo clean a chem len balloon emo ani lo pon per chu tani an ring bok ani a ring tu tero chuan kha thil kha thole khata a che dan en thlang zung dan le chak taka van lampana tho chho dan te kha na sa takin an soi ve thung ani ring hel tu tero chuan video resolution a chet em awang le ngoilama tanga chinchia na omlo wangin kha thil hlat zong le a chak zong kha de thiama har hle an ti thunga an seidan chuan hmuh dan adang lama wangin mun nai de walang po lataka thlona lian deuh angin alang theini anti chumini chuan radara engthil danglam ma alang lova ethil hi tun thlengin hriat fialo unsolved mystery alani sunzom rengani dotlea chuan orange light soifia theilo December ni sari kumsang hi somhi pali khan helicopter khaltu joy bolia le apol te chuan Oregon Eugene khopui naya na tho lain thilmak tak an tonga an helicopter aron san chho lain thlona dang pakhatin radio wa malama eng danglam tak an hmuh thu aron report chu an rosia radio te a bulia le apol te po chuan chu thil chu an hmu ve zui ta ani Corvallis mun naya chuan en bial serthum rong sen deu van chunga chak zeta thlok lai chuan hmuwa chu eng chu chak takin a chea thlona pa ngai thlo da nen ain mil lo ani air traffic control thlona lama thunei tu te audio chuan bulian chu eng che dan mak tak le a en dan danglam tak chu a sil fia lai chu an sha thei ani US Aviation FAA chuan unidentified light chungchang hi report an don ngei thu le thlona in kultu te khan report an the lut ngei ti an poma thubuang tu pakhat chuan chu thil chu helicopter tan la om tur khopin aron nai lo tian soya mase engya ni ti ero hriat ani lo thu an soi ni bulia le apol te chuan chu thil bial chu drone nge nianga experimental craft ti ero an soi du lo thunga he thil hmuh hian thlona khaltu mithiam tam tak ten thil mak an hmuh thin silfia theilo le chanchin tam tak chu an ron bel cha le ta ani dotlea kan entur chu Pacific Northwest chunglama thlona mak UFO July nili kumsang khazakua somli pasari khan United Airlines thlona volume 105 chu Pacific Northwest chunga athoka chuta achunga thokten thilmak tak an hmuh thun soitani co-pilot Ralph Steven achuan thlona ron nai me kani ringin thlona light chu alo ti dea mase amale captain EJ Smith achuan thlona hriat lo object tam tak arwala thlok lai chu an hmuta zogani chungthil te chu thlona pa ngai ain an thlok chak zoka thlale mei hmuh tur an nei lo bok thlona in kultu te chuan chungthil te chu thleng bial ang tak van chunga de sep le hek deu ang mai an ni thu an tarlanga heng thu te hi thlona khaltu mithiam tak tak te ka tanga chukani wangin mitam takin an ngai thu tak lea kami chum kha flying saucer an hmu thu an soilar lai tak ani bok ka reilo te chungin US rampuma zutiang hmu thu report chu azatelin alo luta kumsang khazako somli pasari thalai kha UFO chanchin
chin chia na hun poimo tak alo ni ta ni sipai lama thil zir chiang thin tu te chuan heng thil hmuh tam tak te hi thlo na balloon savai mo mit vai na optical illusion wanga riat sual mai ani thuan soya ma se thlo na lam mi thiam then khat te ro chuan thlo na khal tu mi thiam tak tak te hian thil chak tak le in rem thlap chu thil dang ne na an riat pol an rin lo thu an soi ve le thung ani volume 105 chanchin hi thlo na khal tu ten UFO an hmuh masak ber pol le soi lo ber pol ani chun som ta ani dotlea kan en le tur hi ni khat chunga thlo na mak inang chia pahni an hmuh thu hi kan bi chiang ve le don ani October kumsang hi somni pathum khan ni khat chungin UFO video pahni thil inang tak mai tarlan chu ti chuania Florida Sarasota Bradenton International Airport a turhetu pakhat chuan thil bial tlere wang tak mai thlona tlan na runway chunga thlok kwa lai chu video in alafua chu thil bial silver rong chu wana chuna ding renga drone nge nianga balloon ti hi inhil na tam tak chok chuak tu ani zui bok ani darkar tlem ten huwa Colombia rama Bogota changa Salento pana thlona chuang pakhat chuan thlona pon lama thleng thil bial ang tak vir kual lai thil pakhat video in alafu ta video entu te chuan heng thil pahnih te pian hmang le an chet vel dan chu ain ang hle tian soya midam takin an chui zui bok internet a phei chuan kumsang hi sompanga US Navy te video ti chua to thil vir kual chet dan mak tak nen ain ang hle ti an soi ni ring hel tu te chuan kumsang hi somni pathuma thil hmuh te kha clean a chem kwal balloon ani an ringa ma se a thlop tu te ero chuan balloon chu khatiang khopa rual le chiang khan mun sang pahnia ni khat chungin an vir kwal theilawang tin an soi vela thongani khati hun lai deuh khan Pentagon US Defense chuan Middle East chunglama thil bial tlereu metallic globe an shan lo an lo chin chia to thu an nem nget bok ani Silfiana chiang tak om lo wangin October kumsang hi somni pathuma UFO mu chanchin hi chu thuruk lian tak tun thleng khian alani chunzom rengani atop na beratan chuan John F Kennedy Airport a UFO video July kumsang hi sompanga khan John F Kennedy International Airport a thlona thla lo la tu te plane spotter pakhat chuan thilmak tak mai video in alafua chu tun thlengin UFO ngai na tu te tan chuan thil hmu nom tak alani chunzom reng ani camera chuan Virgin Atlantic Boeing 747 thlo chu tuma runway zoa aron plan mek lai chu atilanga thlo na lian tak chu van lama a thlo chok don mek lai in thil mum lian deuh mai pakhat hian thlo na chu aron thlo pel thut mai ni chu thil hriat lo chu thlo na ai khan a thlok chak zo ke moti mai turania ngil tak le boina nei mi lovin a thloka savai mo drone mo che da nen ai nang lo ni nan soi ni he video la tu hian internet lama apozuya UFO nge ti fin fi anani thu an soi ni he video hi a viral zui ngal boka thona ngai na tu te le ring hel tu te mit ala zui hle bok ani mi than khat phei chuan kha thil kha sawa ni lo pon drone camera nai te a thlok ani an ringa a thlo chak mel chan po mudan le thlir dan ai nan uwang mai zo ani tin an soi ni mi than khat chuan a pian mang hi ein rem thlap le rul taka a thlo dan kha chuan chung silfian sang te chu a thlop lo thung an ti vele boka he thil hian in hialna na satak chok chuak ma se Virgin Atlantic lam ni se airport thu nei tu dani se thlo na thu nei tu air traffic control lam polo ni ta sela radar a thil dang lam mu to report engma an pe chuak lo tlat ani John F Kennedy International Airport a e video unlucky airport lian naya UFO mu na larber pol alani sunzom rengani ole kha kha tunchuma thlona changa thil sang an la fu kan tar lan thei de chunia hemi chung changa hian enge ngai dani nei vele comment section lama mi lo share tir ve to nia to chuma tan chuan khati zong kha ni ye